sang kha zakua somsari panga ania mai chano pang pakhat Jean Grey chu anu le patinen lir theya chuangin khopui pon lama anin khal chuaka anu chuan kar khal pain radio a classical music a her chuak bok Jean ngai thak pe chi ani lem lo wangin anu hena chuan thak turin an gena anu ero chuan ama a kar khal thei ve huna adu du ala ngai thak tur thu soin ala play lai chu ngai thamai mai turin anin tita ani anu le pa te chuan an fanuril ruput mangle mi zia chu an lo hrachiang lo hle Jean thin rim chu in seruin an in ngai to wanga thok le khata anu kar khal lai chu athil ti theina manga controlin an kianga trak ron tlan mek chu asut tir da bur mai le an chuan na kar chu chiang zet hian a let ngal top topa anu le pat chu na takin anin hliam zui ngal bok ama Jean ni ero a himpial thung anu le pat ruang endik na mun hospital a chuan papakhat Charles Xavier ron kalin Jean ni chu aron bia khun khan taka ati ti puinu chuan an school lama ain kol chhun zom tur thu a hrilta ani ama wanga anu le pate an thitamai chu a in thiam lo le no khermai Charles chuan thei topa aril ru min sak tumin an beya mi zong zong in du thlanna thiang hlim tak kan nei thu le nun kong tha jok zo adu phot chuan ama puiturin engtik lai po a akianga om reng tur thu a hril bok atira chuan Jean ni chu azam ru ve ang reng viawa athin rimina thilti chet buan chin thu te soin angai tuana po athunun hlei theilo thin thu a hril ve mal bok Charles ero chuan apui zel tur thu soin alo tong thlamuan vata be seina sang tak nei chungin anin en kol chhodon ta ani kumsang khazakua somkua pani aron in her chuaka United States chuan spaceship phur rocket chu van sanga akap chholu mai achunga chuan astronaut rual an chuang bok ruam man na ang veka thilakalemo an ti lai chuan anin biak po na khol aron chiang tatlat lo solar flare ang tak thil engemoni hian tibuain rocket tum kong tura an ruam man lok chu azo ta hau lova ruam man lok ai te in a thlok niam bok an chanchin chu radio le TV news a te po an puang hal chuaya chuti lai chuan Charles an phone call adong hlol mai amaron betu chu US president lo ni rangin anin biak lai chuan anaw hang ka chu an mit mei zawa chu vele X-Men team te chu mission paimo tak thok turin anin buat saita ani Jean chu miril rungai tuan hrethei ani awangin an thenu mystic chu azam dewin a hretatlat mai mi hriat loin an bekbor sapa engemaw harsatna an tok ani vai chuan an thlona chu a kirtir le mai tur thu soin an inzui chuak ta basketball court zau pui mai chu a in hong truala achunga tang chuan thlona nal le changkang zet thi aron chuak ruang mai chakmang khengin van sanga a in phu chhonghal puata astronaut ten harsatna an tok lai chu khovel mun sang atangin an lo thlir thup bok chuti lai chuan an hotu pa Charles kha an khol pui omna cerebro chunga lutin NASA space station alova bepop ve ngala tunari chuan engkimala tluan ri thu avashilta ani Jean le athian te chu an thlona the blackbird tia an ko chunga thuin anin soi deuh dot renga an jet hmang chuan tuna an thlo tumna altitude anga sanga an la thlo ngai lo wangin a risky ve viau thomai atopa chuan khovel pon an thleng chhota an pia dewa chuan solar flare ang tak thilsen podeu chuai hi a oma abuloka chuan spaceship ke cheta chu alo vir chuai bok Scotland Thruster mga thlona viranti stable deuh hnu chuan karta ache chuak ta
rang takin a thian pa Peter hruain an in teleport thuta chuti lai chuan boruak chuak na selutuk tire turin Stormin spaceship bang chu alo thom thave ngal zat bok passenger ho an throi khom lai chuan energy hlom mak tak chu aron nai sot khermai card te pani chuan theito parangin astronaut ho chu an teleport zuya vanduai thak takin an commander bear alo la kim silo hunan nei tlem to ema wang chuan Raven chuan kirsan mai arot thut mana amairo chu an how to pa Charles Khan alo rem tilo na sa second som thum chia hunan nei to awangin G ni man tangkai an tumta ani spaceship puak ke turlo veng turin G ni chu a hruai pheya card chuan astronaut ho commander chu azong kwal ve ngal char bok chuti lai chuan energy hlomak tak kha aron nai tiala thok le khata electric current chak tak ang mai hian aron nang ching ta thut mai le him takin card te pani chu anin thiar phei man chia G ni ero an hruai ve man ta silo Skota chuan thinrim takhian a bialnu omna chin chuan zot ngal tuara kartatan soitura wang du hle mai hunan nei to lo thu soi pa in thiam lo deuh hian a in thing deuh nara chuti lai chuan energy hlom mak tak chuan an chuan na jet po aron nai chil ve to view bok mit khap kar lek chungin chian na rap thak taka thleng mai don ti alang reng to a thian te thi ai chuan ti in G ni chuan energy hlom mak tak chu a absorb da mia mai le reilo te chungin a hi pral veka atopa phei chuan atom bom anga chak hian aron puak dur mai chung tharui chak tak leng vel chu G ni chuan absorb le ngal veka ni khoselowin aom zui ve ngal dai bok a thian te chuan jet chunga tangin an lo thlir thapa anin chan mayang tian hlau kher mai boruak ka dai vele cart bok khan rang takin awa hruai le a reivak lowa be selo deuh hian aron har chuak le ta ani mission how tak le khir khan tak an ti hlotlin theya wang chuan an kir le lam chu mitam takin an lo muaka an zinga chuan nu le pa le thalai ba ka no pangte takte te po an tel ve bok an omna skula an valet le chu zirlai no pang mutant rualin an lo dong songa an ho tu pa Charles chuan lom thu a hrilmol mol baka apik takin G ni che dan chu a fakhle Raven ero an boss laka chuan alung oi fashan lova anau te sahim na aya an mission ngai poi mo zo ka puin du tok chin nei ve to turin alo ti ve thung an thu ain hlei thei me ulo ani G ni chu lepa hruai lutin uluk takin an endik zunga alung phu a normal baka a thluak na thole amar phu po apangai vek ni inalang ama ero chu a thil ti theina psychic power ero nasa takin alo pungvak mai an khol chuan te po a te seng lova khol thar siam chu angai pha hial don ti anin thrilta chu chuan hang ka ngai chu ati thalo tak zet ani chumi zan chuan tuipui chunga thil engemani engwar takhi aron thlok thleduai duaya pathuma in trenin mun sanga an tum dar zui ngal chu thil thlenna bullok tuipui kama chuan thian za ho hian zanria an kil hawa reivak lawa uiron bau ta chiam mai an zingami nu pakhat wak tia an ko chu thovin pon lama thil om te chu an endika atopa chuan apia dewa uilo bau tuar hi awa mfu ta khap tuma awa pan nai lai chuan an hmaloka mihring ruang a mangpu alien niom takhi a hmuta hlol mai natuar ti hriat takhian a tre roya an ti hlum ni nge in alang alien pakhat chu wakilema changin zanria kilna hmun kha aron pan phei ta chat mai a hmel le amit mengaron dan tak vekawang chuan makti deuh hian an lo mel thapa an pa ngai thalo chuan thil om zia zo tumin awa pan hnai ngal vaki chuan engma soi set loin alo khoi thal der chu vele alien dang te po an ron langhal truama
Zandria kil ho chu dam chuak an omarin om lo hle chuti lai chuan Charles nau te po party nein an lo in tihlim ve meka thil ti theina hrang an nei hlom awangin an party dan po adang dai hle Charles chu president in a soma wangin White House lama alo valeng phei ve thunga hlotlin ro pui takan chana wang khan ram hroi tu mi poimor waltenen alomna an lo buat seisak ani ram hnuaya Gini le a thian pa an kalfal deuh hnu chuan vision mak tak anei ta fo mai solar flare ang tak energy hlomin aron man lai kha a hre chuak le thut thina aril ru a fim hlei thei meu lo mule malpo nei hlei thei lova aum ta ka chuan lep chunga an alarm kha aron rita trat mai rang takin raven chu atlan chuak ngal vata ama atang dei to in ngai that lo na lian tak alo nei to ani atopa phei chuan Gini chu atlu sop ta nok mai thil diklawa om ti hria in Charles sapo ho turin a in buat sei ve ngal vata ni khoshelawa le tak renga chuan Gini chu hruai ho in Charles chuan amaran de saka uluk taka angai thlak wang poin a memory a access sak thei tatlat lo mai manmo takin an khol pui omna cerebro chunga an lut phei ngala chuta tang chuan a thluak ti chamol tu chu chuyan tumdon ani hang ka thian dun hena chuan Gini in koldan a hrilpa zela ano panlaya an che chhul na khan ngong thalo takanei zelo nan anu le pate a hriat reng na chu a thu ruk sak dai alo ni amai ro chu zoi in a hriat na hlo tak te kha aron nei le tatlat mai atopa phei chuan Charles thil ti zong a reverse tir taveka ano panlaya thil thlang engkim mai chu a hre chuak ngal uar mai apa aladam ti po a hre chuak chhun zom ngal bok rang takin apa mutura kal ngal mai chu antuma chuti lai chuan a thian pas ko takha ron tlan lutin longlak ri turin aron ngen vele thil thalo zok a thlen pal a hlau awangin a fim khur pui ve hle Gini chuan thil tam tak hriat bel du anei ti soin a thian pa chuan khoi zewa mit khap kar lek chungin atlu zoi ngal nok mai tuna chuan engti kong ma a dan thei ani don talo Charles point anaut hena chuan Gini om dan chu an hril fi zunga rang taka an va hruai kirvat te ani lo chuan boina na sale zuala anin hnulu thei thu soin va khap vat turin atita ani chuti lai chuan vakipo kholaya a in khal chuak zala ama ang tho alien rual mishing tak sapu an lo om nual mai chung ho nen chuan an raise ho dam kho chhuat thei dan tur an rel howa an thil ma mo ber chu energy hlomak tak Ginin alo absorb tak kha ani tlat chu wang chuan Gini zon mu vat chu an hnam saber tur anita Gini po an chen na thin thingtlang khuwa khan avakir le wanga reivak lawa chuan ano panlaya an chen na thin in ngei kha awamu chuak hlol mai kong kharan kikkar kara papakhat hian aron hongta chupa chuan tunge ani alo hretolo Gini chuan nukul treu chung hian kapa an tisapa chuta ze chuan apa maktilutuk chu ameng bial kok mai ama zong turin Charles le anaut po anon thlok chuak ve ngal zata kunglaka chuan Gini chanchin an soimal malbok Gini chuan apa chu ti puyan tumthin engma reng a soi pui hlei thei lova pindan banga thalak tar muta ka chuan thil omzia a hrethiam ta ani anu le pa ti thalak chu aloin tar thapa ama thalak ro mutur aum ve haulo apa hena chuan engwanga fasha kalsan tamai nge ani an zota thinrim takin a glass no hum lai chu ati pu sakngal rap bok chuta apa chuan huai taka machonin ano panlai a che dan zong ngai toilet le vectorin an tizuya relo te a Gini chuan a thil ti sual a hre chuak ta wai mai apa chuan anu nun na alak sakatang chia khan a khovel po atop veng hal thu a hril zat bok Gini shom tilutuk chu a in nit hlopa tuna chuan engma reng siam that thei ani to silo
chutia anin en reng lai chuan banga an thalak tar te chu aranin soi ta dot mai Charles le anautika anon thengreng to chulo ni in an thian nu chu hroi kirle ngei tumin asirukla in anon thok chuaka hlo tling takang mo Charles chuan ama pui tunga thei to pa ayen kolthin thu soin kirle ram turin an ngen sapa Gini ero a helak lo tlat to anu le pati chanchin kha le chen alo thup sakawang khan an boss ber po chu a ring zo to big lo chuta aril ru min sak ngei tumin Scott aron cha chuak vele a abial pa thu chu tlemin angai poimo ve deuh ni inalang van doi thak takin police an ron lang ta si chu chuan engkimati khol kham zo ta vek mai thasui chak tak hian police car chu a vor thal thuaya Gini chu sang taka a thlok chho nga lua bok a thian te chuan tharum mangin an han beizui takna a an hnelo chai hle atopa chuan Raveni aron chisuak veta fing takin tharuma mangdu lova tongkam nem takaron bia in an hnena kir levat turin aron somta ani an in min trap ti in Gini omdan chu aron danglam le a tumlo tewin Raveni chu a theleng talop mai le thingzuma va in chun fuin a chathlazuya Charles le anaute chu an lungoi lo khermai abik takin Raveni bialpa hengka khan atuar zuala phubalak sak ngei a in tiam ngal rap bok beidong taka kirlein an thian nu chu an William zuya an thian zaho chu an nguin sheoman titak zet ani Gini chu ama in atal sang zui zela tumlo dewa Raveni athat tamai chu a in thiam lovin sheomati ve khermai chuti lai chuan vakite thian dun an ron lang vele a FBI lem changin Gini te in an pan vele in chung chu uluk takin an han bi kwal vela an target chu tunge ani ber hria chu an tumru hle apa chu an han dop kwal vel thin engmala chu alo hril thadu bok si lo vaki thin rim chuan a that ngal mi amai chumi hnu chuan Gini chu genosha thler kara kalin an ho tu pa erika hnena va big bori atuma chulai mun chu an mani ang mutant ho in him na mun pui ani nge kho chunga valu che chu tlangwal rual hian an ron ma chon ngal rupa enge adu an ron zon ngal zat bok an mela tang chuan an ti mai lo hle ti alang renga Gini ero chuan engma asoilem lo buaina an tok done mo an ti lai chuan an ho tu pa erika aron lang thuda anau te chu atol kirtir ta ani khun khan takin an ti duna erika hnena chuan mi a tha dan le apowara control thelo thu asil tlang hal vek bok rei an ti ma in sipai helicopter aram thlok lut thlol mai erika chuan a in leng nu chu chhuwa sanin sipai ho chu alo vadong songa olsam takhian an helicopter chung virlai po ati top sakngal mak bok erika hnena chuan X-Men zinga meiche pakhat Jean Grey an zon thu an lo hrila in chunga tangin Gini chuan an thu soi eng kimalo hrangal vek bok sipai ho tu pa chuan in le avel da pan tum thu an soi taka chuan erika chuan alo rem ti big hau lo mai US sarkarin chulai mun chu a hran pa ngata ape kani thu soin mutant ho point legal right an nei ve thlap thu in a changa chuta sipai ho tu pa vek chuan police tam takin nunna an chan to dan le Gini chu mi hlau om takani thu a soi vele ta erika vek chuan an thian nu chu chan le in eng news ma an hriat velo thu in alo chang bung ngat mai an boruak a so san ma in an pia helicopter chu aranin on ta vut mai le erika la chuan ati ani lo thu ala hril zui reilo te a Gini chu atomna ata aron thlok chuaka sipai ho chuan posi an la ngal farmai amai ro chu chuti mai hne chi zia zang alo ni to lo helicopter chu an soi sa tak takale chhne biai tak ani helicopter danga khoile lai chuan erika aronin rol hlawa
sipai ho chu van nei thlak takin an kir le thei hram ami zedang lam takawang chuan Erika po in akol chhun zom ngam bik lova anaute sahim na atan po athadon lo ti hria in anom na hmuna ta chu an hno chuak ve ngal dei bok thu oi taka an kalbo ta ka chuan Erika chuan mak ti deuh hian a thlir zui dau dawa tran puya ngai hle ti chu a hai bik lo chutia boina neu newan to chho ta ka chuan US Rural Call te point mutant ho khoi rang chu thil ti chi ni in an theta chi alova in nialna a chok chuak ta tlat mai atopa phei chuan Charles chuan phone call dongin an facility chu ti to pani tur thu le funding po engma an mu chhun zom lo tur thu an ron hrilta ani Gini chu ril ruha le mangang takin bara a thu chola thian kom tur po anei mu mal to lo chutia mal taka om lai chuan waki khan aron behlol mai mishing mel puin omma se alien zingami dabari nam annia anmamo ber nei tu ani mio wangin Gini chu aron bethahle athian hlui X-Men zinga po apowar nei angchu nei ve dangan omlo thu soin tumat luklo khopa thil ti the ani thu an hril sap sapa Gini point angai thauluk viau mai chuti lai chuan henga khan an thlona kha aru ka khal chuakin Erika alova mu peka an thianu Raven thi dan le an boina engkim a chin chuaka hrilin Gini zon puya alova som rup mai Erika thinrim lutuk chuan an hmule ani phot chuan tha ngal a in tiam ta ani chuti lai chuan waki te po an lo la in zui ve zela pindan pakhata hruailutin ama energy mak tak chu enge ani anin hril fia thanta an mani planet le an chi le kuang te zong zong suan mang thei khopa powerful ani thu soin an control thiam phot chuan thilro pui tak takan ti thei tur thu an hrila athian te eroin enge ani an hriat ve lo wanga alaka hel tamai an ni thu a hril bok chumi zan chuan Erika chu pindan pakhata lutin thingrem hlui to takhi awa hong rak raka achunga chuan helmet dang dai takhi alo om khio mai Gini zong tur le Raven phuba lak sak turin a in peita an ro man na zong zong chu Charleson alo hre chuak le vexi Gini chu rang taka hum himangai don ti hria in Scotta an puna an thian dang te pon an ron zom ve bok Gini te omna mun an va thlen chuan phuba la turakal Erika le henga te kha an va tok hlol mai an thuain hu theilawa wangin anin sual chhun zoma rei takanin beihnu chuan Erika kha in chung alo valu theihlau Gini ero waki khan du tokin alo thunun to a thil ti theina chu mangna sadeu udeu turin alo la fui zui olsam te in Erika chu alo tukzal mia anin nelo chai chai hle ani reilo te a carton Charles aron hruailut vele a no pangte ani lai atanga ayen koldan te soin chelai le der anga a in ngai na chu athil hriat chual ani thule ama chuan thatna tam tak ala omreng thu a hril ngal zat bok chuti lai chuan waki aron in rol tatlat mai ama a ayen kolthin mei chano pangte kha ani to lo thu soin tuna chuan universe po thil ti thei berani to thu aron chak chuaka chu vele thinrim takin Gini chuan Charles chu a thunna wheelchair ta anu chuak ve ngal bok aril rungai to na chu rit sakin dot soinge soilo an chik wang wanga no pangte ani laya apa in akal sandan le be seina sang tak aneya wanga Charleson ayen kol chhodan zong zong kha a hre chuak to wai mai a hreom tilutuk chuan ama a energy mak takha waki a hi chuatir tangota chu ero atisual don ta ani
du to ka apawara lak saklai chuan vaki chuan khovela mutant le mishing zong zong an suat vek tur thu an thrila an mani alien race ho chawin khovel tharan lua tur thu asoi sap sap bok jinila chuan ati top thei to silo chuti lai chuan US military force an ron che chuaka mutant ho zong zong man khom vek an ron tumta ani reilo te a sipai ho chuan vaki ti lo midang zong chu manin mutant ho ta na siam containment facility lama training an phura kong laka chuan Charles chuan an buaina zong zong chu in bur bunin ama thiam lo vekani thu asoi bok atira jini thudik hril tlang ngal vek lova an che chual dan le apai na kalsan dan alo thup sak khang lang kha a in chhir sot le jini chu pindan thana nget takin an thlung beta sipai hoin uluk takin an veng tlat bok chutia an tlan char lai chuan vaki sangoi zon puiten rel chu an ron beita thut mai erikale Charles te chuan sipai ho hna chuan an mani ron beitu te chu mutant an ni lo thule an tran puina tel lova ne thei chi zia zang an ni lo thu te chu soin warning an pemul mola sipai ho bengaronga ero alut lem lo amai ro chu an hanin beirei dewa an thi tak zoya chuan ne mai chi an ni lo tian tha chuak le si mutant ho chu chua zalenin a hu hoin alien ho chu an bei chun zom ta ani Skota chuan Charles chu koin Geneva kai har antuma chuti lai chuan vaki aronin lar le ta mutant tho chu amal malin aron da thamia mai Genila an la kai har thei silo Skota point thei topin alo beilet ve na a an in khan lo rem hle atopa chuan Geni omna pindan aron thleng phei ta hlol mai le van nei thak dewin Geni chu aron har man hlova amudna atonga ron tho chuakin vaki chu aron soisata hrep mai train ta the chuakin an chil tir neka mutant tho chu bubble chunga da in a hum him vek bok train atonga azun chuan nu po chuan alien ho chuan an ron la chun zom zela an hne lo chai khop mai atopa chuan vaki nen bok anin machon le ta ani Apawar chu chusak ngei tumin aron beile a vaki chu nget taka chelin khovel pon lama a thlo chua pui tangota reilo te a nuclear chak tak ang mei hian aron lapok dur le ngal vansanga chuan burning phoenix lem hi aron lang kula Geni mel muturero a tolo chutatang chuan an school hing po an thak ngala an thian nu hriat reng nan Jean Grey School of Gifted Youngsters antita ani hengka chu principal a lu chawin Charles ero a pensona Paris khopuya a in beng belzui ngal bok nikhat chu erikale Charles ten restaurant pakhata thingpuyan induna erika chuan tun ma a anun na alo chan sak to wangin Charles chu lom thu a hrilmol mol mai chutia tuitaka an ti dun lai chuan amma an muto burning phoenix ngei mai kha an chung zon van sanga aronin larle ta thut mai le chutatang chuan rin hlel rual lovin Geni chu adam khu chuak ngei ani ti an theta ani video munom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia